Mizoram ina Christiana adon machi kumli kumsang khazeret somriata khanin tuifin riat kama hian chungko pakhathi an lenga an pa ber chu George ania anu pui chu Luisa ania izon fanu pakhat lili an neya an chungko an pathum chon lim tak main nidang an ti thin danang chon tuifin riat kama an leng ani chutia lim tak mai tuifin riat kama an chungko an lo in ko dal lai chuanin mi pakhat ton pui nga ya au thom hi an kheta a min pui ra u ti hina lo awa ti chuan an hoya an han en chian chuanin tuifin riat thianin mi panau pang klei to tak mai a rol thar ti thei to turang rual vel hi tuifin riat ina alo len thame khan juk muta chu mi panau pang chu in hai chu atuma ma se tuifon chot a len thla zela ti chuan pa ber George chu engko soi set lo chuanin tuifin riat a chuan azuang thlawea chu mi panau pang chu vachan chu atumani ma se tuifin riat phone chu arol phone na sa zela kami panau pang kha chan ruala ni lova avapoma George chuan vaukom lampan chon kalpui atuma ma se wandu thak tak main tui phone chuan an pahnih chuan tui thu lampan chon a len ta zela pi Luisa le afanu lili na an thireng lai chuan an pa le kha chan chu atumi panau pang kha tuifin riat chuan a len bo ta ni an pa ber tuifin riat ina a len bo a thi tur lai chu an nu fa chon an thiranga ti thei an nei silo ni ti chuan pa ber chu a thi ta a pi Luisa chuan afanu lili chu atul pui atul ta a chuan pi Luisa chu khwar tak le shom ti tak main a oma ti chuan pathianin a thinlunga na aron thoka thla a petani chu voini thlenga Christian tena kan sakla em mai isuarin hi avan nuam em ti hla hi lo ni tani kala khan isuarin hi avan nuam em ti hla kha amoi ka ti em maya a saknuam po ka tia ma se kha hla lo chuadan ka hriat khanin achang jon sakreom ka ti thina chu ti rual chuan kha hla kha ngun takin isuarin hi avan nuam em ti hla kha ngun takin lo ngai thavela ekhovela hian mi te hian harsana an lo tok ve to thina ma se chung mi te chuan an nun harsana tang khan pathian mel an muwa an nuna lalpan thil ti sakanaya ti chuan pathian an faka an lo choi moi ta thina ni mihring te hian harsana kan han to chang te mang ana kan han to chang te hian pathiani hlatsan dei emo khansan dei emo kan ching thina hei hi setan na tho liao ni voini khan lu sun vem lungai na te itok vem idu dan ang niawin khovel te ain her ve shom ti su mang ang su lalpan na hria cheni pi Luisa kha a pasal thitur tuifin riat ina alen bolai a thireng lai khan amang ang ve ni chuti rual chuan pathiana arin na angat thlata ti chuan atto pa chu lalpa ri hi avan nuam em ti lai aron phua chuak thei ta ni ekhovela in harsana tok lo tu ma kanom lawa mang ana tok lo pakhat ma kanom lawa kan buan tok vel harsana hi kanuna hin aron thleng vek mai ni ma se vane thak te main bible a chuan kan tlan chiat thei lo tur emo kan phur zo lo tur khop thlem hi lalpan kanuna aron thlen ti lo tur thu kan hmu ni chuwang chuan bible hi kan en chuan chongjong pakhat po kan pa hriat lawa ele tla pakhat po om lawa in lua in sam tro zong po kha lalpa chuan a chiar vekani a hre vekani ti chu bible kan mu dan ni ma se bumtu setana hi afing ve em maya pathianin min hmangai ni min ngai sakani min kalsan ngai lo ni kan thatna tur zerin engkima thok thina ni ti kan hriat a hlau em mai ni chuwang chuan setana hian min bum atuma mitam takchu abum na sala kan tanga abum na hnuai kan kuna chuwang chuan hring nu dei pal thiam har kan tia
khovel te achang chuan hreom kan ti thina ni adikalom ma semo harsana ito chang khan nang ma ang buk harsana tok mi tam takan lom to a chung mi chu pathianin a ompui thina a ompui na awang chuan Isua Krista mel du anuna aron lang suaka mang anakara po lalpa mel an buto thina ni ti hi thengil lo turin ka du cheni anina taga chuan kan du dan ang takhiat khoveli in herzel sela mihring te kan chapo dona pathian mel hi kan zong ngai longa pathian hi kanuna lo thleng turin kan beise ngai ka ring lo ni nima sela tuna khan idu lo dan ang takin inuna thila lo thleng ni dro shom tisu I thatna turin lalpan athok dona ni then khachu kathula ngai factory te cancer in veiti te in message tangin kalofria apoi ka tikho mai ma se he khoveli ju kan khwal jin ramani he khovela in ituar ani pon wana itan ro da ani ti hi theki lo turin ka cha ve du cheni nang ma le ke yatan hian kan mamo angle kan du thu sam ai thazok wana khian lalpan ro minda saka chu ro chu changve turin pathian hian nang le ke hi min soma min kawa ektik lai poin kanuna hian ani chu ron lu adua chung kan tana lo man ada chu kan changei thena turin kan tan kan thana turin athok thinani chumi ni wangchon achang chon kanuna lungai na te harsana te mangana te aron thleng thinani lejira ka soita isori ni avan ro web ti hla pho tu pi luiza kha tero lai tanga missionary kaldunia england atangin us an pema chuan missionary na te thoka adu mai george kapasala ne ya pathian rongbola theitop chu thoksi kha anuna harsana ron thleng tho mai ni apasala mangai george tuitla lai kha thirani ka ti to kha chutiang khopa lungai na le harsana le mangana to lai kara po pathian mela thlir tlana ti chuan pathian in hla thalu tuk mai isuarin avan no bem ti kha apea chu hlamang chuan mi ta takin mal so man lo changta ni ishing nuna I harsana te imang anna te le tuna I harsana to mekha lalpa irin tla chuan midang te tana kongko mu tu le midang ten lalpa an mu thena tu a lalpa kongruat po ani theini chuwang chuan pathian ku ta I ti kha thei lo la lalpan aveng cha lalpan a pui thin che ni ti kha thei mi suang che ma se mishing ni lai chon harani tro a har thin khop mai abikin lungai na han to lai te lu han su lai te kan du lo top mai nat nei na kan du na thla zar lai te chuanin pathian rin hi har em mai ni ma se khati hun lai tak kha pathian rin imamo hun lai tak le pathian rin atu lai tak chu ani loi si ni amai ro chu bum tu setan hi afing ve em maya khati ang ril ru dikle tluang kha ipuang ti a hlau berani ti riala setana buminom lo la pathiana in natlat la lalpan ekovela hian nun nuam zok le nun duam zok chu ala chentir nge che ka beise yani tu ti rol zon ekovela hian I beise yang idong talawa I chang talaw ani pon itan wana aro da ani ti hi theingil ngai suang che ole vo in ni hip takin mangla pathianin mal som chero se ti hi itana ka tong trai nani lalpan mal min som ve ro se amen